Phawang borak nom lai tak ani a kumin lama an thlawm halak in a zir bawk a bu leh bala hawp khawp an thar a bei sei awm hlawm hle a lal leh upa te pawh an lim ru viau ani mipui nu nau lam pawh an lim ru viau hlawm a vangpui khuthiang tak kara ni tla tur lung len thlak tak hnuaiah chuan aw len lai hun reilo te chu hlim takin an hmang hlawm a zawlbuk luhka ah chuan patar leh pa ho an thu khawm a an khupa an puan ven an suih a an vaibel chu sepa mawng pawn thlarin an beng a an pak mawlh mawlh hlawm a an vanglai chanchin te sawiin an ti pawh a tui hle mai a PASALTHA te hnung zui a an ram chhuah lai te sawiin an lung te pawh a leng kher mai sawi veli chu hmeithai ani a fava mal a nei a veng hmawra awm an ni a fapa hming chu NGAMTAWNA ani a tlangval fel tak mai leh mani tawka in thla zo tak mai huazen leh chak tak mai hi ani a a hmel pawh chhelo tak ani a pa chu pawlralin an thah sak tawh a vanlai tla an sawi ang maiin chhung leh khat belh tur pawh nei lovin hriangpui khua ah hian an rawn pem lut ve chawt a heti lai hian NGAMTAWNA chu naupang te mai chauh al ani hmeithai fa ti taka thian te hmusit leh ti tu dah tuar reng in a rawn sei lian chho ve zel a a kum phu lovin a tuar pawh a chhel zek ani thian kam tur pawh a nei ngai lo awangin naupang te ni chungin a nu fe chu a zui thin a ramhnuai lama hun hman chu nuam a ti em awangin a nu pawh hian ramah a riah pui deuh chawt mai thin ani chutiang chuan thing del lo lung del lo na nana chu rawn thang lian ve zelin a rawn tlangval meuh chuan tlangval sa tha nelh nawlh leh chak zet mai lo pawh hri lo khawp a huai sen a rawn ni ta mai a ama erawh chu khawchhung lama a tal tam lo em awangin an khua te pawh hian an hri chiang lovin thenkhat phei chuan mikhua tlangval emaw an ti chawk thin reng NGAMTAWNA hian a pa anga a tlangval lai ngeia ram lama thang chhuah ve nge a tum ruh hle a thang chhuah na tura saka ngai heng sakhi sanghal vahluk leh zukchal savom te hi chu a kap kim ve tawh viau a sai leh tumpang erawh ala kap ho lova chu wang chuan tun fawang aw len lai ngeia tumpang ka ngei tumin a in buat sei ru sauh mai ani an mithiat em awang leh then rual pawl ngai lo mi tak ani awangin thian han thu rual pui tur pawh a nei mangbar lova tin an ni ang hmeithai fapa mawng hnuaia khusave mai chu tun an thu rual pui duhin a ring bawk khek lo chu wang chuan tu mah hruai lova mahnia ram chhuah chu a tum ta zawk ani NGAMTAWNA chu miti zawk pawh ani lova mezak zum lam ani zawk ma a an hmeithai na leh an mithiat zia chu hri hle a chu wangin mual veng lamah pawh a leng ngai meuh lova ramhnuai lamah a tap deuh chawt mai thin tlangval dang te anga thian kom leh nula rim te thlahlel ngawih ani ve lova an ri thei zia leh then rual pawl ve phak ani lo zia chu a hri reng a awl len lai te hian nula thingphur zui ai chuan ramvah a thlang zawk a a vak chhuak ring thin a naupang ngei tuah chuan sa pawh a kap hnem viau tawh a mahse mi te anga tin leh nei zo ani lo awangin a saka chu a lu pawh ai chuang lovin a ngawih pui mai thin a thenkhat phei chuan chung te chu hmusit phah nan tak an hmang a kom leh mahni hmasial wanga salu pawh ai duh lova an puh thin nghe ani hriangpui khua hi khuchhak lam pawiram depa awm ani a an lal hming chu lal ngur lian a sai lo ani an hun lai ngei tuah chuan mihring pawh an tam hle a in pawh zathum zet chu an tling awm e an kawt chhuah leh an khutlang te chu a mawi hle mai a khuchhak ram leh leilung awm dan chu a mawi bik deuh reng a tlang dung te leh mual te hi a mawi bik deuh a thing te hi hniam te vek an ni a ramhnuaia hnim awm tam ber chu thang ani chutiangin hriangpui khawdai leh a kawt chhuah vel te chu nuam tak mai leh lung len thlak tak mai hi ani a
man lai khua chuan khunuam pawl tak a tling awm e hengwang hian khu hrang hrang atangin an rawn pem lut fo thina nula hmel tha tak tak leh tlangval huai sen tak tak te pawh an tam hle ani Hriangpui khua zet thi zawng khua nu duan lawk ani a nge tih mai tur khupa khunuam leh hmunrua rem ani a khaw thut hmun hi a fuh hle mai a tlang khat lian tak chhipa awm ani a chumi tlang lian tak mai chu khua atanga hla tawk ve a chuan khamin a chawi vel vek a a luhna pawh khan khat chauh a awm a khanah chuan ral venpu kan siam a chu pasal tha leh tlangval ten an in ven chhawk thin a pawlram hnaih lama khua ani na a an tan chuan a muan awm hle ani ama erawh chu kan pi leh pu te hi in er ta reng reng a khusa in run leh rawl rala in beih ching tak an ni awangin Hriangpui khua chuti taka ral muanga awm bik chu an then awm hmun zo khawlal lal chung lura sai lo lal ve tho chuan a it sik ta em mai a hunrem chang a hmuh vel leh a run ngei tumin a in buat seiru sauh mai ani Hriangpui khawlal lal ngur lian a chu pasang pawl chu ani lem ho lova mahse bem leh thau tak a dul te pawh kiar deuh luah kareh zau leh hnar lian deuh tak ani a han en reng reng hian a pum rua leh mel chu a hotu sa deuh lur mai ani an thlah tu ten a zir bawk a lalfing leh huai sen tak mai ro rel pawh thiam tak mai hi ani ril rut ruang ruih mai leh ver therna pawh nei lo ani a niklo ni a hriatah chuan mi a tua te pawh insumna nei hlek lova hau hrep mai zel a thin urna erawh pai rei lem hlek si lo ani a khua leh tui te thlavang ho tina tak chutiang kawnga khua pawh hmumang lo tih tur ang chi hi ani ve leh thunga heiwang tak hian a khua leh tui te pawh hian an ngeina in an lalpa hi an thlamwan pui hle thin reng ani lalngur lian a hian fapa pakhat sai hnuna a nei a sai hnuna chu tlangval rua khau tak mai leh mani tawka chak tawk tak mai hi ani a a mel pawh a tha in sai lo lal fapa ni awm hliah hi ani renga a pa pawh hian a chuang ru ve hle thin ani sa pawh a kap thei phian a lal fapa meuh mani se khawilo kalna a hrian te tih sa ei du bik ngai heu lova a ṭhu dan ang zelin hmatawng tu leh hnung dawl tu a ṭan a tum hram hram thin ani tlangval ho pawh in an zah in a thu leh hla an ngai chang ṭhup thin ani tin he khua ah vek hian khawnbawl mi ṭha pakhat thangrum a awm a Hriangpui khua an rawn bem luhna pawh hi a la rei lo hle a mahse lal laka tlak lum dan a thiam ani teh chek aniang chu reilo te ah khawnbawl upa ah atang thei thuai ta reng a thangrum a hian fapa panga leh fanu pakhat a nei a an hming chu Vawmsata Dengkhuma Hrangvela Thawnthuya Ralmana leh Thangtinchhingi an ni a Thangtinching hi an tlumber ani a chutia unau sarrual zinga tlumber hmeichhia leh nga chu an duat em mai a chu a chhapah chuan a hmel a tha em bawk si a Hriangpui khawpathawi leh tlangval te chil ti put tu ber ani hial awm e pumah leh pa ho ah tawh phawt chuan a chanchin hi sawi bera an neih hial thin ani lal fapa sai hnuna pawh hian a rim ve fo thin a Thangtinchhingi pawh hian lal fapa meuh chu a be chengai bik lo ani thangruma fapa te hi mani tawka huai sen leh chak tak tak vek an ni a an ram vachal tlangin lal sabar tu ber pawh an ni hial reng ani reilo te ah Hriangpui khawpasal tha chuan vor leh an khaw in nghahna ber an rawn ni ta thuai a nula ho la in an sai sik rawn an ni ta ngawt mai leh ngal tlangval ho in an tlawn rawn bawk si Hriangpui khua ah chuan an lal fapa tih lova thangruma fa te chu khawtlang mit fukna ber an ni chho ta reng a an Huang pawh an na sawt in mi te zah leh hlau rawn an ni a
sumdeng zu inzana no puidom phak ngat an ni awangin lal chung kwa ti lawa chuan an Zopui ber awme chumi zan zanri ei khama chuan tlangval te chu tual laia an chuak tana thenkhat chuan zawlbuk lam an pan nghala mi thenkhat khawlaia la tawi khutlai te chuan phenglawng an hama a then an lo zai bawk a nakinah chuan zawlbuka an lut khawm ta a zawlbuk meipui chu an tuah hluah mai a tlangval hotu lai awra chuan naupang ho chu han ko khawm a zawlbuk kutah chuan an ding tlim hmur mai a an hnenah chuan naute u mahni inchhung khur leh zawlbuk hi thuṭha leh thupawimawh tinreng sawina hmun ani a kan naute hian huaisen na kawngah te tlawm ngeih kawngah te teimak kawngah te zaidam kawngah te hian rual elna chang hriat in tum ṭheuh tur ani aya upazah te hi thil ṭha leh mawi ani ngai e nun chhiat leh sual ching te in awm ani chuan sim hman hmawr a upa in thian te ek che hi kan chepui ta veka an tih thin ang hian mi pahnih khat lek sualna hian khawtlang min ti hming che vek thei ani tin thian te nena in infiamna ah reng thin rim tur ani ngai lo thian te aia in sual bik chuan kan va hrep mai ang cheuh a thingnawi in fawm bawk anga a ti a a thusawi chu an ngai thla thuap mai a sawi zawh chuan awle va pawn to tawh ra ule a ti a an dar ta ham a tlangval lenglen a lo hun chuan zawlbuk atang chuan nula rim turin an chuak sang hlawm a chutih laiin zawlbuk mei enga hnangde tum paphan changdeuh te chu rawnah leh sairil hnang nen an rawn in pulut ve mek bawk a thenkhat thlangra tah zawh lo leh paikawng tlang vok puidang phiarlak law te nen zawlbuk rawn lawi ta te pawh an awm bawk NGAMTAWNA erawh kha chu lenna tur a hriat lo chu thuhran han thu rualpui tur tak ngial pawh a hriat lo awangin upa ho ti chu a ngai thla ve mai a chutih lai chuan tlang a upa hi a rawn lut a ekhai khawnge tlangval ho hi an lo chuak zo tawh ani maw a rawn ti lut nghal borbor a val upa za hranga chuan lo chhawn vatin kan chik hmel tha i run an kai leh tawh hlawm ani kha enge pawh hi a awm ta em ni a lo ti thuai a tlanga upa chuan zengmah pawh hi awm lo ve kan lalpa in ka pasal tha te hian ka hminga sairam chhuah an paih angem an paih dawn chuan nak tipah chuak thei turin zukhril ta che min ti a enge tlangval ho ngaihdan ni ang aw a han ti a za hranga chuan anih tak chu kan pasal tha te pawh an phur khawpang chu le ka lo hrilh dawn nia a ti a tlang a upa chuan anih le ka han kir leh mai ange tlangval ho chu lo hrilh la naktuk chu in buat saih nan hmangsel a atuk leh a chuak thei turin i lo hrilh dawn nia a ti a lal in lampan chuan a chho leh ta hnak a NGAMTAWNA chu a lo phur ve kher mai hetia nga ram chhuahna ah hian a la tel ve ngai ho lo mai a avan neih viau phei chuan sai te pawh a kap ve mai thei si a chutih lai chuan za hranga chuan a rawn bia a ngama sairam chhuahna ah chuan kal ve i tumem tiin a rawn zawt a sawiluai ah chuan ka chak ve khawp mai kan pasal tha te hnung zui pawh a chak awm a lawm le tiin a lo chhang vat a za hranga chuan nang hi ramlam a itap deuh chawt thin si a sa pawh i kap hnem tawh viau lo maw a ti chuan NGAMTAWNA chuan saka sawi tham em kala nei lo ve a hmingin sakhi leh sanghal te chu ka kah ve tawh kha maw in ngai tlawm tak chung hian a han ti a chutih lai chuan tlangval nula rim te pawh chu an rawn haw ta sap hlawm a val upa za hranga chuan an lalpa remruat dan vel chu tlangval ho hnenah chuan a han sawi a tlangval ho chu an phur kher mai za hranga chuan
ole naktuk chu in buat seina nia kan hmang anga atuk lea kan suak don nia vongzo ngo so sai tam na hmun ber tur chu ani anga chulam chu kan pan top don nia a han ti a sai ram chuaka kal tur te chu an han in ruat nak nak hloma avan ne siamin ngam to na po chu za hranga chuan kal ve turin a ruat ta hlau mai a alim ru kher mai